Ole ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian lal ram pakhata hian lal pakhat nom chen ngai na em mai hian ro ajela chulal chuan kong tin rengin inti hlimna tur lam thil te angai tu reng mai thina ni kha chu alen kwal vel na lama hian lui pakhat hi awa thlenga chu lui tui chu afim tui na yin dam dap mai hian aluang del maya chu lui moi tak mai chu lal chuan angai ven ta hle a ami te ne na chuan lal in lam hoya chu lui luan na chu thlak turin thu apetani lal thil ti chuan chu lui ro rel tu pathian nu chu ati thin ur ta hle maya chu lal chu jong turin akal ta ngala lal ne na chuan lui luan dan hi apa ngayang khan I thlak thleng le wat turani ang ani lo chuan achunga cheng nung cha te hian na satakin an tuar theidona sin ti in asuita a lal chuan anni te chu thil siam te reu te ve mai lo man ni anni chu ka ngai tuana chan tura omlo ve alo ti a chu tia lalin alo chan dan chuan pathian nu chu ati thin ur zual ta hle maya lal ne na chuan ani chuan tuipoi mo zia isha chhuwa the na turin nang hi ka shem ngei don che ni ti in asuita a chuti hun lai chuan lal chuan pathian nu in anne na thu choite chu angai poi mo lovin lo thona po anei reng lawani ma se hun te local zelin lal nu chuan nau te anei ve ta a magdo mai hian an nau te thar taksa chu tui angin a vek maya amel mu te chu ashom em a chu chuan lal le lal nu chu ati shil hayin anjil ru chu ashom hle ani lal fanu chu tuya an hanchia vele chuan amel ni na tur ang tak chuan alo lang ve thei chawa chu afanu pian phung makdang dai tak mai chu lal chuan apom thei talawa ami te ne na chuan afanu chu lal in atang chuan da chuak turin thu apetani lal thu pia kang chuan lal thui shwai pakhat chuan chu lal fanulai na tom tak mai chu lal in pon lama chuan ada chuak ta a chumi hnu maya chuan lal fanu chu thil eng tle sep hian ron hual velin an choi kanga thliar ka rosan pakhata hian an ruai ta a chu ta tang chuan chulai hmuna cheng ve thlarau dang te jinga chuan lal fanu chu a cheng ve ta a apulia iti in chungmi te chuan a hming an lo phua sakani kum tam tak hnuwa chuan chu thliar kara chuan long pakhat hi aron thleng hlol maya achunga tang chuan lal fapa le athian pa ni om tak hi an local chuaka lal fapa chuan chu thliar kar chu a han thlir kwal vel chuan nuam atita em maya athian pa chuan lal fapa hne na chuan lal fapa berjam alandan chuan keini hian thliar kar thar kan hmu chuak ang hle mai a han ti a lal fapa chuan helai hmun hi anwam dang dai tak zetani thliar kar ka hmu to zong a in anwamin amoi dang dai bi khle ani ati a athian pa chuan vo in hian helai hmun hi kan fangkwalin thil chi sang te hi kan enchin thei nge yang alo ti vele a ti chuan chu thliar kar chu fankwal tumin phur takin an kal dun ta a mun pakhat dilomna an va thlen chuan rul pakhat hian chuk tumin alo tin ur maya lal fapa in ami shwai chuan a hlau em a lal fapa berjam he rul lian tak mai hian turani nge yang tlan chewatang ti in a chel chul maya chuti lai chuan dil chunga tang chuan nula hmel thatak mai hi lo chuakin an lampan chuan arun kal pheya rul ne na chuan du tok ti anni hi tina reng chuang che ti in asuita a rul chuan nula thu chu oin lal fapa le athian pa chu akal san ta ngala nula chuan lal fapa te hne na chuan nichin maya thil thlenga wang khan poi ka ti hle mai tu te nge in ni le ti in a han zota lal fapa chuan nangma hi tu nge ni zuk he thliar kar hi I chhuasan ngai mi alo ti na em ni ti in alo zot let vele thunga nula in a chan ma chuan lal fapa zui to chuan
helai hmuna mani chawa khosak chu a kho har thlak du ngotang ti in alo soi ve le a lalfapa chuan kan rualin ilokal ve du em he thliar karpon lama po hian mun nuam tak tak tam taka omasin alo ti le a nula in ma se a han ti chuan lalfapa chuan enga tingi har sanna te neyam ni ti in alo zo thuaya nula chuan min huang hian ke chu tui chunga cheng thin kani wang hian ka ti hla wang cheu ti ka hlawani alo ti a lalfapa chuan mun sang sang fang kwalin ka jin chuak thina thil makdang dai tak tak te pu voi tam tak ka lo tong to thina lum chu wangin ke ni chu ven thon kan ngai lawang lau thong du reng reng su alo ti ve le a lalfapa in chu tianga a han soi ta ka chuan apule chu tui chunga tang chuan akal chuak ve ta a khomwala a han din ve re chuan a taksa chu alo dang lam le tang hal veka a taksa pumpui chu tui ang hian alo om le vek tu ani lalfapa chuan ivan mel thate lul em hetiang taka thil du om le moi hi a hma in kala hmungai lo reng reng ani ti in apule ku chu wan chungin asoya lalfapa bartama chu mithatak ani ti a hria chuan apule po chuan anel ve ta hle a an ruala an lalrama kal ve po chu arem ti ve ta ni ti chuan lalfapa bartama chuan apule chu an lalrama a hruai ve ta a mi ten apule mel danglam tak mai an lo hmu chuan makti tak mai hian an lo en shek shek hloma chu a hmu chuan lalfapa bartama chuan apule chu kor chung fual a hak tira ami te hna chuan lal ina pindan pakhat chu apule chen na tura lo siam danglam turin a shil ngal boka a pindan tura a siam tira chuan apule chu a hruai ta a hna chuan i du chung ani em ti in a han zo ta apule chuan te reng mai kalom lutuke alo ti a chu tatang chuan apule chu lalfapa bartama tilal ina chuan a cheng ve tan ta ani nikhat chu lalfapa le apulia i an lo ti ti dun mek lai chuan chia hlo pakhat hian pangpar po thian thlai voi vek to mai hi aron choya apule chuan chia hlo nina chuan ithil ken kha khonga in milo pe theyangem a han ti a chia hlo chuan ole te reng mai ti asoin apule chu apita a ti chuan apule chuan amechik mangin chu thlai voi vek to mai chu ati tharlam le ta sar maya chu a han hmu chuan lalfapa chuan makati em a heng thil te po hi ilo ti theile zel ani mu amak hle mai alo ti a apule chuan o ni e adikalum chuan heng thlai te le thing te hian tuite hi an lo ti tharlam sar reng ta thin ani ti in lalfapa chu ashila lalfapa chuan chu wang chu ni mo helai hmuna ilo om ve tang hian lal in bulvela tuite hi an lo thiang hlima an lo tharlam tak em reng mai ni alo ti a chutia lalfapa le apule te an ti lai chu doi thiam pakhat hian alo en thlaru reng maya an thu choi te po chu alo she ve vek ni in alanga ole a thadon hle mai sonula mang chon kalwa manna te chu kati hlotling don ani chumi turatan chuan engthile mo kati wat angai don ani hi ati a chumi tu ka chuan kothlera mi pui ho thom chuan apule mutui lai chu ati hara apindana changa a hanlan chua chuan lal in bula tui luang chu alo nu dum khui to mai ani ti avashita a chuan a thongin a shil hai em a chu ti lai chuan doi thiam chu abula chuan arun kala hei hi doi thiam ani hi ani hian tuite nun nai hi labovin an lo nu ta vek mai ani thil thalo jok a thlen bel zel ma hian he nu hi kan nuai bo wat turani ti in mi te hna chuan a soita a sipai ten apule chu man an tum lai tak chuan lalfapa chu an bula chuan aron kala du tok ro u hetiang thila thlen chan hi tu man chiang takin kan la shelawani chutiang chu ani lain engtin nge nang hian
nangma thu in thutluk na te ilo siam ve ngam zok ti in thinrim takin doi thiam hnena chuan asuya doi thiam chuan kalal fapa du tak he nu hi inbum tirlul te chu ani hian man tangkai che atum mai mai ani hi he alandan magdanglam tak mai wangpo hian doi thiam ani ti chu achiang renga nilom ni ti in asoi le ta a chu tianga doi thiamin a han soi zel taka chuan lalfa pa po chu atang nangam bik talawa sipai te chuan apule chu tanina an khung ta ani apulia I tanina an khung fel nu chuan lalin chu thil chu ching fel thuai turin lalfa pa chu ashila achan chu pui thiamin chumi chungchang chu alo hria ni chuan ama chu shem ani don wang ani apule chuan lalfa pa hne na chuan khongai takin nangma tal hi chuan minjing sha mangche ke hi doi thiam kanimia lavania ti in asoya lalfa pa chuan ole tereng mai ke chuan ka jing lutuk chelum ma che ka pa hian kha doi thiam pa kha aring tlat mai si a chu wang chuan doi thiamin athil tumber kha ria chua katum ma sapotanga chumi hnuwa chuan ani na dik tak hi highland katum don ani ati a apule chuan chumi ma chuan helai hmuna chang hian min shwa chuak luk theyangem tuinu takte chu kati thiang lim phot lawani chuan mi puite hian na satakin an lo tuar man don ani ati a lalfa pa chuan apulia ijil ru thahle mai diklo taka pu ini chung po in midang ti chan pui ila du reng mai ania alo ti a apule chuan thil diklo engma katimiaw lova chu wang chuan engma hlau tur ka nei hle nem eng thil po thlengma sela kum khuwa in thudik chu thudik ani reng dona lan chua hun alo omle nge yang alo ti a ti chuan lalfa pa chuan tan ina changa apulia e shwai chua dan tur chu angai tua ta a ring takin a han awa min chanpui ro u he doi thiam nu hian min ti nat atumania ti in a out chel chul maya veng tu te chuan athu choi chu tak taka nga in lalfa pa chu chan tumin an lo tlan ngal thuaya apule ta na an ron hon vele chuan lalfa pa chuan veng tu chu alo be ngala tan ina tang chuan apule chu ashwai chuak ta ani ti chuan chu lui tui chu alo nu tak chan chu hriat fia tumin lui hnar lama chuan an kal dun ta a an lo jin lok ange chuan lui hnara chuan tur hi alo in chia riang maya lalfa pa chuan tur omna bur chu tuya tang chuan la chuakin a han en chiang vela apule po chuan tur chu a han hniama he tur rim hi ka sia to nu ani tlat mai ama a thlai vuai vek to kati nun tharle ta kami rim om nen khan ain ang chi ani he thil ti tu hian thil thalo dang ati le man ma in ati tu hi I mu chua vat angai ani chuan ke in he lui tui hi arang the ang berati thiang hlim le dan kalongai tua ve thungange ti in lalfa pa hna chuan asoita a lalfa pa chuan ole a thalum kalokir le thwai don nia ti asoin akal tangala apulia I tanin atanga tlan chua thu chu doi thiam pa khan alo she ve thwaya man mo takin luilama chuan atlan ve tangala chuti lai chuan mi pahni an lo ti lai hi awa mu fu a pakhat zok chuan tuitin nu tu hi doi thiam chu ani mai theya ma se tu na chuan tuite po an lo film le vek to thawalum ti in abulami ne na chuan asoya chu thu chu a han ria chuan doi thiam chu athin rim ta hle maya an thu choi chu adik nge yem ti en fia tumin lui tui chu a han ena mi ten an soyang nge chuan tui chu ama ang che in alo film le kak to mai ani chu chuan doi thiam chu ati thin rim zwal em a lui nar lama apule chu muturin akal vele ta a apule chu lui nar bula chuan loading in lui tui te chu amijik mangin alo la ti thiang lim me ka doi thiam chuan apule ne na chuan kalo be se ange in nang hi kajwa manna ta na mi changkai tak ini don ani ati a apule chu be turin alampan chuan chak takin atlan ta ngala
a doi mang chuan apule chu na sa takin a beita ani ma se apule po chuan a magic manga tuite chu lo thununin tui mang chuan pho alo in siama doi thiam ba doite chuan antina thei talawa apule chuan doi thiam hne na chuan engwangin nge hetiang thil hi ti he ithil ti wang hian mi puite le lui chunga cheng nung cha te hian na sa takin an tuar pha dona chin ati a doi thiam chuan chu ka thil tumber pu ani reng alum he tur hian mi pui zong zong te ati nat ve khuna chuan ati dam le na nei tu chu ke ma chau kani to do na chu ti huna chuan he lal ram mai ba ka hian he tui nar lo ring ve tu te chen om lal ram thleng po in ka thu hnuaya anom vek to do na ni ti in asoita a apule chuan inun rong hle mai mo he ithil ti man hi ke hian kala mutir ve nge don che ni ti in thinrim takin asoya doi thiamin apowar chak tak manga abe char nuwa chuan apule inven na pho chuan atlin reng talawa ake cheta ni doi thiam pa chuan inti thei tak mai hian tuna chuan karwa manate minlo dal tu tur tu ma anum le to lawang ti asoin apule chu amijik pang chuan beile ahan tuma amai ro chu van nei thlak takin chuti lai tak chuan lalfa pa chu aron thleng ve man chi a doi thiam pa doi tiang chu aron pai thlak saka doi thiam chuan lalfa pa hne na chuan engthil nge moi ti le lalfa pa he doi thiam nu hian he lui tuya nun na te hi lak bo tumin amejik mangin alo be meka ama hi kan dan watanga yani alo ti a lalfa pa chuan thinrim tak mai hian nang hian engchen nge do choi ila tum zel don ipin dana kalin idoi thil le ithil ti thin te chu ka mu chuak vek to ni chuan ipin dana thlai pa khajim le he tur rim hi ainang chia bokani chuan heng thil ti tu hi ini ti afin fia vek to a eng ma sui le tur inei to love atita a asipai te hne na chuan chu doi thiam swal tak mai chu man turin thu apita a ti chuan sipai te chuan doi thiam swal le ver vek tak mai chu tan ina an khung ve ta thung ani apule zara chuan lui tuite chu an lo thiang hlimin an lo tharlam le sar to maya ma se chumi ta na amejik ahman na sat ema wang chuan apule chuan atlin talawa lui chunga chuan atluta a ataksa te po chu nun na nei lo ang mai hian an lo dang chanta a lalfa pa chu tui chunga chuan tlan lut ve ngalin apule chu apoma apulia khongai takin min kalsan lo sham ro lo harle ro ti in chap chungin aw lom loma ma se apule chuan achang lawa ataksa te chu nun na nei lo ang mai hian an zoi vek to ani lalfa pa chu ril runa em hian achap zoi maya chuti lai chuan khoilai mo chang hian tharau thlesep sep mai te hi an run thlo khoma apule chu ron hwal velin an choi kanga ti chuan reilo te a chuan apule chu aron har chuak le ta a lalfa papula chuan zukalin nui chang chung hian aku chu a han bon saka apulia I alo har chhuale ta ka wang chuan lalfa pa chu a hlim em a ilo har le ta apulia kawan lom tak em tharau te u apulia nun na min pe ke le wang hian in zawai chunga kalom lutuke chuan apulia nangpu kanlal ram hi min chan hi mani ithil ti te hi engtika ma kan theng hil le to ngai lawang ti in lim takin asoita a chumi hnuwa chuan apulia I tui chunga changa a han kal chua chuan ataksa te chu an lo dang lam tamia alowa mishing pa ngai ang che in alo om ve to a chuan lalfa pa nen chuan ati hlim hle ani ti chuan apule le lalfa pa te in nei na chu lalina chuan ro pui takin an lom ta a anin nei na chuan an then om lal rama lal zong te po chu an som ve veka an zinga chuan apule pa po chu alo tel ve a mi ten apule chan chin an soi a han sha chuan afanu nge khani ti alo she the ngala afanu apulia I
lal ina changa ada chuan nu khan an lal rama tuite chu an thiang hlim thei to reng lo maya alal ram mi puite le achunga cheng ve ram cha te po chuan an tuar na sa em a lal chu ram then oma te kalin an tran puina te angen thina ma se tu ma chuan an lo tran pui du ngai bok si lawani apule pa in har sana to te lal fa pa bar chama pa in alo shat ve chuan tran pui adu ta hlau maya an lal rama chuan kalin an tuite chu an ti thiang hlim sakta a lal fa pa bar chama le apa tran pui na zara chuan apule pa chuan tui thiang hlim tak mai an lal ram tan anei le thei pha ta ni afanu chunga thil ti te wang khan apule pa chu ain chir to em a apule chu zon mu tumin a thei to pachua ma se khoya ma apule chu azong mu thei talawa abeidon vek to nuwa lal fa pa bar chamanu pui nei na asum ani na muna chuan afanu apule chu vane thlak takin amule thei ta ni ti chuan apule pa lal chuan apule ne na chuan ngaidam adil ta a apule chuan apa in chherzia asia chuan alo ngai dama ti chuan an zawai chuan hlim takin an dam chungin an omta ani